zanin hi January ni somni kumsang ni somni panga thaw tran zan ania thilung len thak de mai ngai to chu kanaya riek paro puile thule lalama miril tak mai Ngurchhawna khan adam lai khan nupui du tak Pi Zairimawii hnenah khan khowela ta hi kalau kalsan masa che ni chuan lungleng takai omlai poin berwaten zai an lo sa ishia ta piangin min lo she chuak thin don nia tin alo cha a tuna chuan Ngurchhawna hian famri sang min lo kai santa ani nupui nu khor tak mai Pi Zairimawii chuan lungleng takin run thlak tak main apasal Sunna hlaa moi dang lam zet mai hi aron phuah chuak ta a an paina cha anga in He Hla hian an pa thu cha te chu moi takin azep tel ani ishing chan chung top don khane berwaten zai an lo sak chuan min hriat reng nan i lo ti kha ka hailo kumsul vei po in ti in Mârina Hauhnar Kangai mange ton mang chang lu warei tin kim kadon changin nun hlui puanang achul to tu ngil ni kanei kangai mange nun hlui liam lu kadon thin ni chunan athar le thin kan hlim lai ni ko kir le thei an chang si ishing chan chung top don khan berwaten zai an lo sak chuan min hriat ring man i lo ti kha ka hai lo sul vei po in kangai mange nun hlui liam lu kadon thin ni chunan athar le thin kan hlim lai ni câu kir le thei an chang si lo hun le kum te an ral zela hun le champha an lo thlengang eng tin lung lên ka lo tuarang ka then tak zua pa ngai rengin ka ngai zua pa hring nun chan lai ilim tharu lai bang
môi tu cả thir ning thấy đón lâu cả ti biếc thấy chẳng tắc xí lâu mò cả ai mà nghe nun hlui liam tu cả đón trin đi chuan a thar le trin kan lim lai ni câu kir le thi an chang si